in date ni som pasari tharuk sang hi som ni pali asiveng khotlanga chet tok kano wangin thamol number pathumna phum turani wang ke ni rasiveng auto welfare chuan khotlang tana kan ti ve thei tok tin rongzui tu te angkalam le an holam pang hi thloning kan phur thina venia po hen rakso hi hei enge mozat kan thok chuaka alom om hle mai kangkal tam angren khop mai chungkhu ta thlan mo lam pang hon pathum vel an tlan lut tha kan zawa hian voina hian rakso hi sompariat nge sompakua ka chiang che lo chu kan thok chuak thei ni aro pui khop mai vo in na chu hei la deu hleng atang te hian han ani la in tlar phei put mai ni ole thlir tu le ngai thatu te voin hi December ni som pathum kumsang hi som ni pali zirtop ni ani a tuna hian pu age zirliana lunglei ra siveng autorickshaw a chairman kan bem meka anhena tang hianin voin laman thil ti te chiangzo ka hriat te kan be seidon ani ole kapu ama sign hun tham hian siama kalom hle mai che baile ale o kapu hei in chanchin te kan lo share social media lama te chanchin te kan lo maro pui ka ti hlem maya ei kan han mu dana chuan vo in December ni som pathum zir tom ni a hianin khatilai lunglei ra sivenga autorickshaw welfare lam khanin rickshaw kha athlonin in service what mai ni in kalo sia kha khongain enge achan engtitia kha thil kha titamai nge in ni apian chu adan te po kha khongai takin arim ang teminan filtala in zo bel tur te po awm nual thei kan ringe a ole Rasiveng auto welfare hi sang ni som pasari khan dinania ti chuanin chan haite pual la kan service hi sang ni som pariat khan vobi kan veng chunga vobi pakhatan hen kan service aba ka chuan sang pakuate atang khanin chan haite pual bi hen kan service trina ni athon ni lovin heta kan sum mutling kho ma hi tran pui ngai nia kan hriat te tran pui nan kan hmang trina avaro pui ve chumi ba ka chuanin ei chan haite pual bo ma hi asanin kan neya he kum chuanin ti hianin kan en kola heta hian kan member te atang te helai kan stand bulvela te hoi te atang hian poisan thak trina heng ting khom hi kan service na atang kan sum mu te na kan chung khom veka khang kha kum topa hun pui Christmas work ve ta hian mi harsa le tran pui ngai ne kan hriat te tran pui nan kan hmang thin ani chutiang chu kan hun man thin dan ani khai a kalo hriat dan ni lo deuh main kha mi te tana luan chu ana lampang thila lo ni zo ka avan ngai no me mo pathian mal som du zong tak ni pon kan sia aro pui ka ti hle mai ti chuanin hetilaya in se kha hanzo zawlok che kan du chu kum tuanin tholom bo mi ti tain kan sia kan hungin ti kha member chu ni lovin arem chang angina an pek an thak mai thei tur khanin in hung kum tuan mai ti na mi kan hung chuak rian avan ro pui em ti chuanin vo in bi ka hianin ti khan a thon top ni lovin eng angin mo khatilaya in service kal phunga kha vo in bi ka khamin han sil chiang deuh them nia a thon lova kan service a khamia passenger te na fare min pek ang te kha ani ba ka mun then khat mitlom ngai then khat train donation te ron luta tin fare antinan cheng somnga mantura khan mitlom ngai then khat ten cheng za te min peta khatiang ang ting khom kha ti kha member tin khan a chhun lu hun tur le a hmun kha kan siama kan chung luta khami ting khom kha ni china ka soita ang khan tran pui ngai khosa kharsa le bai vai ve tak tak nia kan hriat te committee in kan ngai tu kan han chung ho chu kan han selection kan siam khang kha kan tran pui ta thina ni
aman ro pui em o ti chuang kha in ti tran na po kha alo rei to viu maya inge khonga in khatilai khanin hemi alo pian chu danin ti me teng ati lama khan in soi deuh foi na chung khan he teng mi tran pui du na auto rickshaw lamina in han kal pui tran dan inge a pian chu na rot na lo chu dan te poniang khala khamin an si chiang thuak theim aro pui em ai a ni e tira ka soyang khan kan venga hian vobik pakhat hi oma tranpui na te hi tha kan ti khop maya ama kha damdo ina te omin tiang khan vobik ani mai pi alama na thir khan takin atla buaka an chung kwa an khosak aharsa ve ang renga chu wang chuanin ni khat kan service lo zong zong hi ipete ang uti in tiang khan kan service ta kan sumtling kho ma kha an ma ni kan pol khan kan hlan ta yan akum le akhanin kan veng chunga hian khosa kharsa Christmas wok ve ta engemaw chawhmeh le thawmhnaw thar naupang thawmhnaw te naupang lawm zawng han leina tur em pawh nei lo te harsa ve deuh ten lo awm takin tiin khatiang atanga keini chu kumtluan hin tiang hian kan service ani khat chu heng mi te pawl hianin i service ve teng uti na atanga he thil hi ron chuak ania hian kan hanti taka kha chuanin keimani zawk hi nuam kan tia kan hlima chhun zom zel hi kan chaka kan chhun zom ta zel mai ni aka han ro pui em ani na taka chon mi te tan mi har satan ani khat in pek po hi eng na po hian a har sa em mai ne chuti lain azong chang zongin enge engtinge kan tiang aro pui na in juk man lai kha aro pui kati tak zet maya ti chuanin khongain hemi lung leira siveng hemi auto rickshaw welfare hin member engzat che moin om kha tuna he member somli vel kan ni e ani chuan vo in lamte in thokim thei in hria em thokim thei lo wa ya tren khat hi nia tul poimo zin chuak ten oma dam lo na wang te tin member ni reng si a service mu mal to lo zon na dang han chang dang han kan ta te po hi kan nei ve a chu wang te chuanin ne kan sa vai chung kan service thelo mai ro chu ka soi tel du chu chu tiang ni chung chung si chuanin kan member te hianin service thelo mai la dam thalo le zin po ni la ti in sum kha engemaw zat hian ron chung lu thawani ani chu aban ngai nom thin tak em ti chuanin voina in service bika khanin in tlan na pianga khanin a red bi tuk pom lovin tlem lu om lo tam lu om lo khan in ti deuh top mai ti nan nia tero ani deuh bere ani chu ti chuanin ani le kapu han zo chekan duwa sei are mem kan shelowa vo in lama engzat nge in han tlan chu atheya ti chuanin in khol bom ami lo pung te nen khan engzat nge athuak kha an sei theyem soi theye kan chhun lu hun hi tlai lam deuh to ni wang khan hei thlasik ni a chuan kho te thim ma boina hin kan chung lut kim man sia lova a chung lut chin atanga kan han bel hi chuanin cheng sing ni le sang riat borvel hi nia tin chan hai te pol bom hi kan sum tling kho ma hi tu na hian cheng sang riat vel kan nei sa boka chung te ne na avaya sem chhuat tur chu ne ti chuanin cheng sing thum le sang ruk vel chu sem chhuat tur chu kan nei kan ring ani chu he khaya van ro pui te lu lem tele ti chuanin kha athuak chau kha hria the chin chun ni ta hemi hi eng angin nge in kalpui thin association in tikhanin chan hai te kha in hlan mayang nge engtinga khalai kha kalpui an ni thin dan e kalpuin tum dang kha hei hi nia arem chang ma sabera executive committee meeting kan nei anga ti chuanin meeting hianin kan veng chhunga harsa le khati tan pui ngai ni kan hriat te kha kan han tho khoma kan soi howanga kan rel felanga khang ho te ne na khanin
nia committee member te kha in sem darin ti khan kan hlan mai thin ani chu heti rual hin thlir tu le ngai thatu ten hela kan sei du chu hei rekso nei lir thei nei kan ti rual hianin chung ko en kol nan tak tak a mangte ar sa ve tak tak te po an om nge in arin oma chu tiang chunga midang te ta na luan chhuah du na ril ru lo pianga hi aro pui em maya him zo fa te pon in ti mu deuh deuh ang uti lai kha kan bel lok ni ta se te chuanin alan hun tu te kha chu han ruat lok mai the kha chu ni ri lo wanga tro ni ruat lok thei lo ti la kan tum lok dana hi chuan kar le tho than jana hianin meeting kan nei anga kan selection te kan han siam felanga ti chuanin azan la hian kan meeting zan la hian sem chhuah chu kan ril ruk deuh ni ani chu ole te chuanin ni e kha chu thusan han ni le ta phot sela hei kalo hriat dana chon lung lei ra siveng auto rickshaw hi in na thoro pui thin khop maya chu kalo hriat danin mithi in nei chungchanga po hian malak na dom tak zo je moi tak kha om ni in kan hria kan sei chuak thiam che lo wa khalaya auto rickshaw lamina main lak thin dang kha an sei le thuak theim hei po hi kan kalpui na hi nia kum enga musa chu liam ve ta rengai sang ni le som paku atang han kan chana ti chuan chat lak lovin tun thleng hian kan la kalpui zela rasiveng hi veng lian ve khat tak mai kan nia than mual hi pathum kan nei number 1 2 3 hian kan thren maya an than mual number 1 hi chuanin kan in phum to me lo wa number 2 le 3 hi kan in phum na nia number 2 hi chu hnai dewa tin kong te tha a thang mual number 3 taka hi azuk thlang deuh viau maya ne ruang zui tu te ke han kal tur hianin a hlatham em wang hianin rong zui tu te po hi duang hianin an upalam phei chon kal hlei thei to lova chu wang chuanin rong zui tu te kal lam le ho lam hi I hroi teng uti in kan rela thanmul number 3 bi ka hian tiang hianin rong zui tu te kal lam le ho lam hi kan hruai thin ani an ne chu a thlon liu in hruai tin ani mo avan ro pui avan zo zia thin tak emo ro pui hle maya ole eng poni sila hi voinin chanchin te kan hria mizorama hi mundanga te po longtlai lama te po khanin taxi lam te po auto rickshaw te po khanan local pui ve to ning kan hre ro pui kan ti em mai chu wang chuan income kan dia che hun in hun man dan tlang pui te in kal phung te hrian na tan ti in hun thadeu minan siam saka enge kapu kan han in zo kan seidun ba ka khanin enge mo heng thilma in lang na chungchang emo thu sana po lo ni ta sela an seidu ang chi te kha ila neyem le along nia rasiveng auto welfare hi mun dang veng dang anglo takin mun danga hi chuan hemi stand welfare hi veng sang ten thina ke ni hi chu veng bil deuh hian kan oma midang hian min veng dang hian min pol sop vak lova pani khathi chuan ve thin takna in kumin anga thei chuan pakhat veng dang hi chu pakhat deuh chau hianin ka hria chu tiang chu nia veng tana contribution han nei hi ke ni tan phei chuan a rem chang le zuala ti hianin chu ni china kan soi tak thlamual a rong zui tu te kalam le ho lam ti te chon hai te pual service ti te ba ka hian fine hi kan ngai poi mo em maya sten le avela hi kan thiat pai reng thina tuk tin detailment te tiang hem phiat tur te kan siam thian tin fine hafta te po hi kan veng chung bi ka keimani welfare hian kan huai hota ti chuanin veng chung ti fai na tlang te po hi kan thok thin ani tiang chuanin OMA sanitation committee te kan VC lam te MHEP lam te nen hianin kanin po em an chunga po hian kan lom em tin engemo tur sang a hian veng chung ni le pa te an ron te han tul anga an kuta hanin nga te hi
kan hre lova an ni po in la takin min lo dong songin fin chua tul na anga chu min fin chua zela tin kan hre kan soitel du chu tu na po hianin chu member som li lek om na ni ma sela kan advisor ate point OMS secretary te kan manga tin local council chairman te tin kan uat LMC councillor nula zo nun moi te po hi tu na hian kan advisor an ni meka tiang khanin welfare te angalang si hi kan phui sui ve phiana veng chung nu le pa te hian min tui puya tiang kan malak na sang sang hian min support ra em voina po a soi du chu veng chung nu le pa te ele mi pui te min support ra em maya emi va hen kan malak na te po hi a hlotling ni ti lo thei ni lo an chunga po kan lom tak zet zet ani ani chu ni soi tu tam tak kha om theng nge in kan ringa ten chu ti ro chon hei kan soi tak an Christmas an ni to na mi tam tak arsa tak tak ten oma chung mi te ta na luan chu do na ril ru in han pu te zo fa he tiang an thang tho deuh deuh hi alo mo maro pui kan ti a in malak na hi zo fa te mi dang ti mu na man do poi mo tak te po lo ni turin pathinin mal som se ti lai te po kan soi ni se chuan hun thadeu mai in kom na te pumazira min lo siam saka ichunga kalom lu tu ke le ke po kalom na le ole thir tu le ngai thatu